akal chu en turin a thenom te pawh an lo chuak bawk a chutia akal lai an hmuh chuan thenkhatin an tih thaya thenkhat erawh chuan lo kir le turin an au chiama tin chutianga titu te zinga chuan mi pahnih chuan amah hruai kirlui an tuma pakhat hming chu tih moa ani a pakhat chu thlem sama ani chuti lai chuan ani chuan thui tak alo thleng to a nima sela anni chuan man tum tlata chuti chuan reilo te an va phata a tin ani chuan thian te engti zia a local ve nge inni alo tia tin anni chuan kan hena kir le tura thlem tur che in an tia ani chuan chutia ti mai tur chu ani lave borol na khuwa in oma chu ka pian na khuwa ni a chu khuwa chu a borol don ti ka hria a tun loka po ani thei engpo ni se in la thingei dona chuta in thi chuan thlan aya thuk mai le ka ta al omna chuan in la omang chuti chuan thian te kan hena local ve zok ro ukhai atia tin ti mo a chuan eng a ni kan thian te kan lom na te kan kalsa nang mo atia tin Christian a chuan ni e chung thil zong in kalsan tur chuan kalom na zon pangking te po atluk lo kan hena in kal ve zel chuan keima ang bokin in omanga chumi ka kaltum na mun chu lua sen rola ni lawa local ula ka thu fia ro atia tin ti mo a chuan he khovel thil zong kalsan hu itum chu thil enge moni le atia tin Christian a chuan ro chi theilo ti bol lo theilo kum khuwa a thiang hlim taka om to na ka zong ani chu wana a oma chuti chuan tu po taimataka zong tu te chuan chu lom na chu ala muang indu chuan ka lekhabu hi han chia ro atia tin ti mo a chuan mai maya i lekhabu chu da la kan rolin ikir le ve ange kir lawang ti soi mai ro atia Christian a chuan leile na a ka gut ka nga to awangin ka kir lawang atia chuti chuan ti mo a chuan ani le ho thian thlem sam ikir san le mayang hetiang mi a deuh le mani indu mi te hi engpo an rin to chu dikin an ring thina mi zong aya fingbera anin ruat thin reng ani atia thlem sama chuan au mai te su ukhai he mi thatak Christiana thu soi hi adik chuan athil zon chu keini zon a chuan a thozo ke chu ka thian ne na kalve hi ka chak ril ruta hle mai atia ti mo chuan enga ni mi azok ma don elomo ka thu chu oila ki le reng ro he mi a hian khoya nge a hruai thlen te lulang che fingla lo ki le reng la ani chu atia Christian chuan moina ani love thian thlem sam ki le su lom na kan soi zong te kha nei tu ra omani hi oi lo chuan hei ka le khabu hi chia ro hei hi ama thi sinin anem ngit ani atia tin thlem sama chuan thian ti mo ngoi te ka hrifia don ta e he mi thatak ne na hian kal ka tum ta ani atia tin Christian ne na po chuan ani le ka thian chu kan kal tum na chu akong i hria em atia Christian chuan mi pakhat aming pathian thu hriu tu chuan akong min ko hmu'a chumi kan thlen chuan akong min lo ko hmu'a kong khar pakhat kan malama son min ko hmu do na ni atia chuti chukal ro ikalang le ka thian thlem sama chuan atia ti chuan an kal dum ta tin ti mo chuan ke chu ka ina ka hong le ang hetiang mi bum mang le mi a thian ni hi ka du hrep lave atia tin kamu manga chuan ti mo achu alo ho le ta Christian le thlem sama chu thu kho chang soin an kal du na hetiang thu te hi an soya Christian chuan thian thlem sam engtin nge i nuwa mi ti e lom mo ka hne na kalve itum awangin kalome ti mo apo khan thil mu theilo thil ti theina le ka lo hriat ang te hi hre ve sela chu min kirsan mai lo turna ale atia tin thlem sama chuan khaile thian Christian tuna chuan ke mani pani chau kan ni ta sia chumi kan kalna tura thil thleng chu eng ang me unge mo ania eng ang me wa lom na tur nge ani min han hril fia te to khai atia chuti chuan Christian a chuan
thu a ka soi thei a in ka ril ru a ka ngai tu in a tha ti ka hrezok nima sila hriat i du em chuan ka lekha bu mi hi ka han chia range atia tin thlem sama chuan chungi lekha bu thu te chu adik nge in iringem atia tin Christian a chuan ringe mathei lovin adik ani asiam tu chu do soi theilo ani awangin atia thlem sama chuan ole ani le engthil tenge ni le atia tin Christian a chuan rambo ral theilo lua tura oma chu ram chu kan lua theina chatuan nun na min pe ang atia tin thlem sama chuan thil dang engtenge la om atile a Christian a chuan ro puina lal lukhum le puan ni anga min ti eng thei kan nei bokang atia chuti chuan thlem sama chuan e khai avan nuam don em engthil dang tenge la om atile a tin Christian a chuan tra na te lungai na te om to lawanga chu mi mun nei tu chuan kan mit tuite min hru fai sak vekang atia tin thlem sama chuan chuta chuan thian eng ang tinge kan na yang le atia Christian a chuan pathian vantir ko ro pui tak tak te an ni ang tin kan ma kal to mi tam tak te kan hu bok anga tuma thi bai nan om lawanga zai dam tak le thiang nim tak vek an ni ang tin mitin pathian min muwa chuan an omanga ama chuan kum khua in an omanga tin nula thiang limte an rang ka chak ting tang te nen kan hu bokang tin lalpa an mangai awang a he mi khovela an tha te an hal hlum te sakol se tir te tuya an pai te puan ro puisina thi thei to lawa omin kan hu bokang atia chuti chuan thlem sama chuan hengte hi angai thlak mai po in ril ru ati lomani nima sela chung thila te chuan engtin nge kan lomanga engtin nge kan chan ve ang atia tin Christian a chuan chu mi ram ro rel tu lalpa chuan he mi le khabu a hian a ziaka chu mi chu kan du tak tak chuan a thlonin min pe ang atia tin thlem sama chuan ole ka thian heng thil hi ka hriatin kalom em em ani ho ikal chak dewang atia nima sela Christian a chuan ka phur rit phur hian ka du tokin min kal chak tir theilo ani atia